Derby chu edik ni in rihapa meka sharing an nei lai chuan phone call adon thu an ron shil anu chu hospital mekin an zai tur thu an ron shila a unaw nu call atum chuan duty te chuan phone man an lo phal lo zana chuan midang phone nang hoin a unaw nu abia a amaron shwai chhuak turin le anu a hmu du thu a shil ma sia unaw nu chuan alo rem tilawa manrua a hmu ang chu la khomin rehab center atang chuan aru ghna tlan chhuaka a unaw nu chu voicemail hmeichhe in anu tura aron kal mek thu ashila chuti lai chuan bur alo tlechan a unaw nu message alo thenga anu in a hmu du lo thu le local lo tura ti na lo ni kung sira chuan dingin hingkal to ngai to in amai mi ching wang wanga chuti lai chuan police pakhat ron chuan a ron bia store ma in chuan chia thu le kung an block thu a ron shila aliat le ani lo chuan halo te a local visitor center a on thu a shila Derby chuan let le ai chuan local visitor center a zanria me chu atum ta a chulai mun avatlen chuan midang po an lo om ve nual pona chuan signal zawng in a chhuaka chutia awa kwal lai chuan che thom sha in ven pakhata chuan hmeichhe pakhat phwar be tlat hi awa hmu a achhanchhuak du viau ma se kong khar chu a in lok tlat ven number plate chu thla ala a police thon atum atlang theilo are ru a boy khir mai ama ka ravalutin manrua avala a inchunga alu le chuan hmeichhe om ve khan lo kawin anunga lo zot ama chu sendi ani thu le apasal chu at ani thu alo soi mi papa hi om ve te pon ron introducing pakhat chuan Lars ani thu le pakhat chuan Ash ani thu aron soya chu khomin bullshit ve man ke Derby chuan du bernie kidnapper chu ni thiang ti in la encol dan hama afin choin khoi chonga local nge an ni hlum le khoya kal tu nge an ni zotin vin number plate atang khan a chui zona Lars chu kidnapper ni in asheta bedroom ma chuan in thiar tur ang takin na luta banghung lam kwa chuan a chhuak du ven chu a man ru mangin a hong thei lau me vena chuan lutin hmeichhe naupang chu abia achhanchhuak ngei tur thu a shil aban bun atang chuan addiction disease ani ti a hmu a chuti lai chuan Lars chu arong kal thut Derby chu abiru ngal thuaya Lars chuan ven chu tinungin hmeichhe naupang jei chu eitur alak sak tur thu shilin a chhuak le a at chu Lars omdan vela wang chuan angai a that cha lo Derby chuan hmeichhe naupang jei hena chuan puntaman nei lo thu le chan pui tu avazon lok tur thu a shil alo kyu le watang ti atiang Lars chu snacks nen lo letin Derby ke hnia ka hmu chuti lai chuan Ash kha bedroom ma lutin
Darby chu ava bia a. Darby po lo let chein as chu apot lut. Apui na dilin lers chuan naupang a kidnap thu a shil. As chuan apui tur thu shilin ti dan tur an rel ngala. Darby chu as shil ang chuan badu matang chuan chhuakin vena avalut. Jay hui charna ava phela. Jay chuan khonge khami te kha alo ti. Darby chuan tu te mo mi enchak ti in azota. Jay chuan mi pat pahnih ti in na chang. Pon ava en chuan lers le ash te chu an lo in be meka. Unaw an lo ni reng. In thurol an lo ni reng alo liang. Darby chu a in chir tak zet. Vena trang chuan atlan chia a. Misual pahnih chuan an ron zui. Badu ma chuan ash chuan Darby chu silayin natina. A phone chu alak sak. Tuti lai chuan et chu lers om dan wang chuan angai a thalo hle. Anu pui sen di chuan alo khap vat. Et chu Darby zawng turin achhanchhuaka. Ash chuan Darby chu sendi le et engma shilo turin alo va ve mek bok. Tuti lai chuan sendi in aron hu a. Darby abiak du thu asoi. Ash kal nu chuan sendi chuan Darby hena engemaw shil du anei le nei lo azota. Ashan avaw to wangin engma asoi ngam lo. Anu nat na chungchang alo zot de. Thutkhom na lama chuan an phei le a. Pona chuan Jay chuan an thuar na shui chu alo zai chata. Ven achangin alo chuak. Ram hnuai lama atlan daya. Darby le ash le lers chu chuan an lo hmu. Lers chu chuan lam siamin pona achhanchhuaka. Darby chu bedroom akal. Ash chuan alo zui ve vat. Darby chuan lo changin alo bei thuta. Ma si a hne lo. Ash chuan a rek beta. Van ni thak takin bangpua atang khan larsal lo lutin. A unaw pa chu aron ding dai lau me. Darby chuan Ash a cha bi thau chu alo ru thei ta lau me. Misual pahnih chuan Darby chu ti luina in Jay zon pui turin an shwaya. Anin biak na chuan an uncle Kenny mishing manga sumrong chintana an tho thu a she theih. Darby chuan an hmaya flashlight da chun thutin atlan chia a. Ashin akap jing hal chhuai. Ma si akap fu lo. Et le sendi in silari an shet chuan an ra khel hle. Et chu pona chuak in Jay ni khushilawa om chu ava hmu a. Ina apom lut. Tuti lai chuan misual pahnih chuan Darby an lo zawng ve mek bok. Et le sendin Jay an roi pui lai chuan Darby po aron thing ve ta. Ash le lersin Jay chu an kidnap thu le. Vena an thuar thu asoi. Silai an nei thu asoi bok. Misual pahnih lo let an hu chuan kawng khar le tukver te chu an kalh nga sok soka.
chuan an pahnih chuan in biak rempui atun. Chuan achabi abauti achhanchhuaka. Chuan J medicine anon pek chuan an chabi chu pek atiama. Damdoi ron pekalau chuan convertuin anom na kebin chu anon leikwala. Sendi chuan chabi chu pek nei adu. Thi adu lau thu alau soi. Le darbi chuan manwa la khomin anin ringa. Chabi chu pek an tum lauti alang the. Chutia an boilai chuan J chu alo hara. Mrs. Larry ti in Sandy chu aron kau. Hunkal to alo langa. Sandy chu J te chia ho ni in. Sum ama mo wangin le lers te chu J ru chuak tuin alo pui reng alo ni. J chuan damdoi ama mo reng wangin J ru tu te chu hemuna in mo puya tiang wanga omho an lo ni. Apasal chuan anu thiu ti dan chu makti in. Rap thak ti zet na enchak noka. Sandy chu lo in soifia tum na sa he. Sandy chuan darbi maya spray thutin. Anpa chuan silai anei lau thu miswal te chu avashil. Anpa chu ashil hai tak zet. Sandy chuan miswal pahnih chu kongka ahon saka. Silai nian an lau lut. Chuan damdoi chu Sandy ape. Sandy chuan J chu damdoi avape vat. Darbi chuan suman du wanga J chu ru an ni lau thu le. Mishing hanga sumdong an ni thu asoi chuan. Sandy chu aphok le. Apasal bula chuan sum adu wanga ti chau ani thu asoi. Chuan chabi omna azota. Sandy chuan mani sahimnan ti in. Chabi chu darbi na kol thu alo soi. Chuan darbi nena chabi omna shil lau turin alo ti a. Thin rim chuan aka pok pok. Sandy po aka ve hala. Chuan darbi kuchu perekin akil bet. Washroom ma miswalti an kalchungin. Tubal chu J na lau laksak. An lau kirnu chuan text message adon chu enchakin. Chuan anu athi thu ashil. Message dang lau them le in. Police an lau til mek anom na huna ti alo ni. A message thon kha atlang alo ni. Chuan man mo zetin chabi omna darbi azot. Asoi du lawa wangin J kut chu ti kya saka awawa. Darbi chuan du thlan tur anei lo wangin chabi omna chu ashil tange nge a. Chabi zawng tura akal don chuan asilai chu lers kuta ahlana. Om to lau nu chuan darbi chuan J chu shil ru in light va off turin na theih a. J chu lau chung chungin akal. Lers chu mi sof tak ani wangin J chu engtin ma atingam lau. Tuti lai chuan darbi chuan chakna nei turin damdoi lau nim mek. J chuan light a off. Lers chu a buai hle. Tuti lai chuan darbi chuan akut kil na perek chu alo phoya. Chuan chabi alo hmavia chia bok. Lers in light ava on chia chuan darbi in alua tubavin alo chua. Lers in silai an hebri chwai. In chu chu shia in perek kil na khol nen aron tlan lut. Darbi chuan silai in lers chu alo tin rana.
chuti lai chuan ash chu je in lo ti buain tum lo deuin a unau pa chala perekin aka pha Darby le je chu tlan chu an lo tuma ma se perek chuan ash chuan motor ke a lo kap an tlan chuak theih lo ash chu a unau pa ruang bula valetin kebin chu ava hal phota Police run car lo thing ve chain ash chuan mi fel ani thu le kara mi swal an nom thu a shil Darby chuan ash chu alo ka pa ron chuan Darby chu mi swala moti in aron kap ash chuan Darby silai chu lak sakin Police chu akapa Darby ka atum chuan amua lo om to lo Police la thilo thon chu sia in perek chuan avakapa Police silai chu ala a Darby tha tun aron le tha tura in rin lai tak chuan Darby chuan screwdriver in ahonga avit pop me ash chu athita a Vura chuan thisen nu te chu alo lang bokwakin Darby chuan police ruang lam chu panin ron radio a chuan chanpui tu akawa a chaw tak zet ni somni pariat nu a chuan Darby chu rihapa kan hu the visitor ane tu an lo shila avakal chuan a unau nu ha tu kha lo ni kan video te hmuhnawm intih chuan min lo like in min lo subscribe ula video hmuhnawm tak tak lo ti chwa zel kan tum don nia